Numbers bung 26na chhiarpui vawihnihna. Tin, hremna a reh hnuah chuan heti hi a ni a, Lalpan Mosia leh Puithiam Arona fapa Eleazar chu a bia a, Israela thlah te pungkhawm ho zawng zawng chu kum 20 a chin chung lam, a chi chiin Israel rama ralkai chin zawng zawng chhiar vek rawh u, tiin. Tichuan Mosia leh Puithiam Eleazar chuan Jeriko zawn, Jordan kam, Moab phaiah anni ho chu an bia a. Mipuite chu kum 20 a chin chung lam chhiar rawh u, tiin Lalpan Mosia leh Aigupta ram atanga lo chhuak Israela thlahte hnena thu a pek ang khan. Israela fatir chu Reubena a ni a, Reubena fapa te, Hanok ho chhungkaw zinga mi Hanoka, Palu ho chhungkaw zinga mi Palua, Hezron ho chhungkaw zinga mi Hezrona, Karmi ho chhungkaw puipa Karmia, heng ho hi Reuben ho chhungkua an ni. Chhiar tling zawng zawng te chu 40 3 730 an ni. Palua thlah Eliaba, tin Eliaba thlah te, Nemuela, Dathana, Abirama an ni. Heng Dathana te leh Abirama te hi an ni. Lalpan an beih Lalpa an beih laia Mosia leh Arona beitu Kora pawla tel pungkhawm ho thlah te chu. Tin, chumi pawl an thih lai chuan leiin a ka a ang a, Kora te nen chuan a lem tlang a. Meiin mi 250 a lem tum khan tichuan chhinchhiahna an lo ni ta a. Amaherawh chu Kora fapa te chu an thi lo. A chhungkua kuahin Simeona thlah te, Nemuela thlah te, Nemuela ho, Jamina thlah te, Jamin ho, Jakina thlah te, Jakin ho, Zera thlah te, Zera ho, Saula thlah te, Saul ho an ni. Heng ho hi Simeona thlah te chu an ni a, 2000 2,100 an ni. A chhungkua kuahin Gada fapa te, Zephona thlah te, Zephon ho, Hagia thlah te, Hagi ho, Sunia thlah te, Suni ho, Osnia thlah te, Osni ho, Eria thlah te, Eri ho, Aruda thlah te, Arod ho, Ariela thlah te, Areli ho. Heng ho hi an chhiar dan anga Gada fapa te thlah te chu an ni a, 450 an ni. Tin, Juda fapa te Era leh Onana, Era leh Onana chu Kanaan ramah an thi a. Tin, Juda thlah te chhungkaw kal dan chu hetiang hi a ni, Sela thlah te Sela ho, Pereza thlah te Perez ho, Zera thlah te Zera ho an ni. Tin, Pereza thlah te chu Hezrona thlah te Hezron ho, Hamula thlah te Hamul ho an ni. Heng ho hi an chhiar dan anga Juda fapa te thlah te chu an ni a, 7 600 an ni. A chhungkua kuahin Isakar thlah te, Tola thlah te, Tola ho, Pua thlah te, Pu ho, Jasuba thlah te, Jasub ho, Simrona thlah te, Simron ho an ni. Heng hi an chhiar dan anga Isakar fapa te thlah te an ni a, 4 sang 6 4 300 an ni. A chhungkua kuahin Zebuluna thlah te, Sereda thlah te, Sered ho, Elona thlah te, Elon ho, Jahlela thlah te, Jalel ho an ni. Heng hi an ser dan anga Zebulun ho thlah te chu an ni a, 600 an ni. A chhungkua kuahin Josefa thlah te, Manase leh Ephraima, Manase thlah te, Makira thlah te, Makir ho, tin Makiran Gilead a hring a, Gilead thlah te, Gilead ho an ni. Heng hi Gilead thlah te an ni. Iezera thlah te, Iezer ho, Heleka thlah te, Helek ho, Asriela thlah te, Asriel ho, Sekema thlah te, Sekem ho, Semida thlah te, Semida ho, Hefera thlah te, Hefer ho an ni. Tin, Hefera fapa Zelofehada chuan fapa te nei lovin fanu te a nei a. Zelofehada fanu te hming chu Malai te, Navai te, Hoklai te, Milkai te, Tirzai te an ni. Heng te hi Manase thlah te an ni. An chhiar zawng te chu 5 2,700 an ni. Heng hi a chhungkua kuahin Ephraima thlah te an ni, Suthela thlah te, Suthel ho, Bekera thlah te, Beker ho, Tahana thlah te, Tahan ho an ni. Tin, heng hi Suthela thlah te an ni, Erana thlah te, Eran ho an ni. Heng hi an chhiar dan anga Ephraima thlah te chhungkua an ni a, 3 2,500 an ni. Heng hi an chhungkaw indawt dan ang zela Josefa thlah te an ni. A chhungkua kuahin Benjamina thlah te, Bela thlah te, Bela ho, Asbela thlah te, Asbel ho, Ahirama thlah te, Ahiram ho, Sufama thlah te, Sufam ho, Hufama thlah te, Hufam ho an ni. Tin, Bela thlah te chu Arda leh Naamana an ni. Arda thlah te, Ard ho, Naamana thlah te, Naaman ho an ni. Heng hi an chhungkaw indawt dan ang zela Benjamin thlah te an ni, tin an chhiar zawng te chu 4 5 600 an ni. Heng hi a chhungkua kuahin Dana thlahte an ni, Suhama thlahte Suham ho an ni. Heng hi an chhungkaw indawt dan ang zela Dana thlahte an ni. Suham ho thlahte zawng zawng an chhiar dan ang chuan Singruk Sangli leh Zali an ni. Heng hi a chhungkua kuahin Aser thlahte, Imna thlahte, Imna ho, Isvia thlahte, Isvi ho, Beria thlahte, Beria ho an ni. Beria thlahte, Hebera thlahte, Heber ho, Malkiel thlahte, Malkiel ho an ni. Asera fanu hming chu Seri a ni. Heng hi Asera fapate thlahte an chhiar zawng te chu an ni a, Singa Sangthum Zali an ni. A chhungkua kuahin Nafthalia thlahte, Jahzeela thlahte, Jahzeel ho, Gunia thlahte, Guni ho, Jezera thlahte, Jezer ho, Silema thlahte, Silem ho an ni. Heng hi an chhungkaw indawt dan ang zela Nafthalia thlahte an ni. An chhiar zawng te chu Singli, Sanga leh Zali an ni. Heng hi Israela thlah an chhiar zawng te chu an ni a, nuairuk sangkhat zasarih 30 an ni. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Heng ho hi an tam lam ang zelin ram hi semsak tur a ni. A tam deuh te chu ram i pe tam anga, a tlem deuh te chu ram i pe tlem anga, chhiar dan ang chuan ram pek theuh tur a ni. Amaherawh chu thum vawrin ram chu sem tur a ni. An pu te hnam hming indawt dan ang zelin ram chu an chang ang. Thum vawr ang zelin ram chu a tam leh a tlem te hnenah sem a ni ang, a ti a. Tin, heng hi Levi ho chhungkua kua a chhiar te chu an ni. Gersona thlahte Gerson ho, Kohatha thlahte Kohath ho, Meraria thlahte Merari ho an ni. Heng ho hi Levia thlahte an ni, Libna thlahte, Hebron thlahte, Malia thlahte, Musia thlahte, Kora thlahte an ni. Tin, Kohatha chuan Amrama a hring a, tin, Amrama nupui hming chu Jokebedi, Levia fanu, Aigupta rama Levia laka piang a ni a. Tin, ani chuan Amrama lakah Arona leh Mosia leh an farnu Miriami a hring a. Tin, Arona chuan Nadaba te, Abihua te, Eleazara te, Ithamara te a hring a. Tin, Nadaba leh Abihua chu Lalpa hmaa hman loh tur chi mei an hman lai khan an thi a. Tin, chhiar zawng zawng mipa thlakhat a sin chung lam zawng zawng te chu 20 30 an ni. Israel mite zingah ram sem chang ve tur an nih loh avangin Israel mite zingah chhiar an ni lo va. Hengte hi a ni, Jeriko zawn, Jordan kam, Moab phaia Israela thlahte chhiartu Mosia leh puithiam Eleazaran an chhiarte chu. Sinai thlalera Israel mite Mosia leh puithiam Aronan an chhiarte kha pakhat mah awm an awm tawh lo. Lalpan thlalerah an thi ngei ngei tur a ni, a lo ti tawh si a. Jefunia fapa Kaleba leh Nuna fapa Josua lo chu tumah dam an awm tawh lo. Numbers bung 27na, Zelofehada fanute chungchang. Tin, Josefa fapa Manasea thlah Manasea fa Makira chu mi fa Gilead-a chu mi fa Hefera fapa Zelofehada fanute chu an lo kal a, a fanute hming chu Malai te, Navai te, Hoglai te, Milkai te, Tirzai te a ni. Tin, inbiakna puanin kawngkaah Mosia leh puithiam Eleazara leh milian ho leh pungkhawm ho zawng zawng hmaah chuan an va ding a. Thlalerah khan kan pa a thi a, Lalpa bei tura pungkhawm pawl kawra pawlah khan a tel ve lo ve. Nimahsela ama sual avangin a thi a, fapa a nei lo va. Fapa a neih loh avang maiin engah nge kan pa hming chu a thlahte zing ata a bo vang? Kan pa unaute zingah chuan vo min pe ve rawh u, an ti a. Tin, Mosia'n an thu chu Lalpa hmaah a thlen a, tin Lalpa chuan Mosia a bia a. Zelofehada fanute chuan an ti dik a ni. An pa unaute zingah chuan vo i siam ngei tur a ni a, an pa chuan vo chu i pe tur a ni. Tin, Israela thlahte hnenah, Mi fapa nei lova a thih chuan a ro chu a fanute in pe tur a ni. Tin, fanu a neih loh chuan a ro chu a unaute in pe tur a ni. Tin, unaute a neih loh chuan a ro chu a pa unaute in pe tur a ni. Tin, a pa in unaute a neih loh chuan a ro chu la lei chin in pe anga an in a khawm ang. Tin, Lalpan Mosia thu a pek angin Israel thlahte tan dan thu pek nghet a ni ang tiin sawi rawh tiin Mosia aiawh turin Josua thlan a ni. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Abarim tlangah khian han chho la, Israela thlahte ka pek tur ram han thlir rawh. Tin, i han hmuh zawh chuan i unaupa Arona chu a chipuite hnenah a hruai a ni ang bawkin nang pawh hruai i ni tawh ang. Zin thlaler pungkhawm ho an phun nawi laia an mithmuhah tuiah khan mi chawimawi tura ka thupek che kala i hel avang khan a ti a. Chung chu zin thlalera Kadesh-a Meriba tuite chu a ni. Tin, Mosia'n Lalpa a bia a, Lalpa, nunna zawng zawng hnar Pathian chuan Lalpa mi pungkhawm te chu vengtu nei lo beram anga an awm loh nan pungkhawm chunga hotu, an hma hruaia anmahni hruai chhuak a hruai luttu tur ruat rawh se, tiin. Tin, Lalpa'n Mosia hnenah, Nuna fapa, mi rilru nei tak Josua chu hruai la, a chungah i kut nghat la, puithiam Eleazara leh pungkhawm ho hmaah din tir la an mithmuhah thuneihna pe rawh. Tin, Israela thlah pungkhawm ho zawng zawngin a thu an awi theih nan thuneihna hlan rawh. Tichuan ani chu puithiam Eleazara hmaah a ding anga, anin Lalpa hmaah Urim hmangin thu a la anga, a thuin an chhuak anga, a thuin an lut ang. Amah leh Israela thlah zawng zawngte, pungkhawm ho zawng zawngte nen, a ti a. Tin, Mosia chuan Lalpa thupek ang chuan a ti a, Josua chu a hruai a, Eleazara leh pungkhawm ho zawng zawng hmaah chuan a dintir a. Tin, a chungah a kut a nghat a, Mosia hmanga Lalpan a sawi ang khan thuneihna a pe ta a. Numbers bung 28na, hlan reng tur thil hlan. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Israela thlah te chu thu pe la an hnenah, Ka chaw, ka tana rimtui maia thil hlan, ka hnena thil hlan chu a hun tak zel theuhvah inhlan tur a ni ti la. Tin, an hnenah, Hei hi meia thil hlan Lalpa hnena inhlan tur chu a ni, Beram no, a pa, kum khat mi, sawisel bo, nitin pahnih, halral thil hlan Hlan reng atan Beram no pakhat chu zingah inhlan anga pakhat chu tlai lamah inhlan anga chhangphut thil hlan atan chhangphut dip mi efa hmun sawma thena hmun khat, hriak sawr hin hmun lia thena hmun khata chawhpawlh nen Lalpa tana meia thil hlan rimtui atana Sinai tlanga ruat halral thil hlan hlan reng tura kha a ni. Tin Beram no pakhat hlanna a intur thil hlan chu hin hmun lia thena hmun khat a ni tur a ni. Lalpa tana wine intur thil hlan chu hmun thianghlimah i bun chhuak tur a ni. Tin Beram no pakhat chu tlai lamah i hlan tur a ni. Zing lama chhangphut thil hlan ang leh chumia intur thil hlan ang bawk chu Lalpa tana rimtui atan meia thil hlan chu i hlan tur a ni. Sabbath nia hlan tur. Tin, chawlhniah Beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo pahnih leh chhangphut thil hlan atan chhangphut dip mi, efa hmun sawma thena hmun hnih, hriaka chawhpawlh leh chumia in tur thil hlan nen i hlan tur a ni. Hei hi chawlhni apianga halral thil hlan reng leh chumia in tur thil hlan tiam lova halral thil hlan hlan tur chu a ni. Thla thara hlan tur. Tin, in thla thar apiangah Lalpa tan halral thil hlan in hlan tur a ni. Bawngpa tuai pahnih leh berampa pakhat leh beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo pasarih. Tin, bawngpa tinah chhangphut thil hlan atan chhangphut dip mi, hriaka chawhpawlh efa hmun sawm a thena hmun thum. Tin, beram pakhatah chhangphut thil hlanah chhangphut dip mi, hriaka chawhpawlh hmun sawm a thena hmun hnih. Tin, beram no tinah chhangphut thil hlanah chhangphut dip mi, hriaka chawhpawlh hmun sawm a thena hmun khat. Hei hi halral thil hlan rimtui Lalpa tan meia thil hlan a ni. Tin, an intur thil hlan chu bawngpa pakhatah wine hin chan ve a ni ang a, berampa pakhatah hin hmun thum a thena hmun khat, beram no pakhatah hin hmun li a thena hmun khat. Hei hi kum tluana thla tin halral thil hlan a ni. Tin, Lalpa hnena sual thawi nan kelpa pakhat in hlan tur a ni. Halral thil hlan hlan reng leh chumia intur thil hlan tiam lovin. Thang dawidim telh loh kuta hlan tur. Tin thla khatna ni sawm leh ni li ni chu Lalpa kalhlen kut a ni. Tin chu mi thla ni sawm leh ni nga ni chu ruai ni a ni ang. Ni sarih chu chhang dawidim telh loh ei tur a ni ang. Ni khat ni chuan inkhawmpui thianghlim a awm anga eng hna mah inthawk tur a ni lo. Meia thil hlan halral thil hlan erawh chu Lalpa hnenah inhlan tur a ni. Bawng patuai pahnih leh beram pa pakhat leh beram no a pa kum khat mi pasarih in ngaia sawisel bo a ni tur a ni. Chhangphut dip mi hriaka chawhpawlh an chhangphut thil hlan nen bawng pa pakhatah hmun sawm a thena hmun thum, beram pa pakhatah hmun sawm a thena hmun hnih, beram no pasarih chu beram no pakhatah hmun sawm a thena hmun khat a ni tur a ni. Tin in tana inremna siamna turin sual thawi nan kelpa pakhat, heng hi zinga thil hlan, halral thil hlan hlan reng tiam lovin in hlan tur a ni. Hetiang hian Lalpa tana rimtui meia thil hlan ei tur chu nitin ni sarih in hlan tur a ni. Halral thil hlan hlan reng leh chu mia in tur thil hlan tiam lovin tin a ni sarih in ni chuan inkhawmpui thianghlim in nei anga eng hna mah in thawk tur a ni lo. Pawl kuta thil hlan tur. Tin, in chawlhkar kut, in buh thar tirh kut, Lalpa tana thil thar, chhangphut thil hlan, in hlan ni pawhin inkhawmpui thianghlim in nei anga eng hna mah in thawk tur a ni lo. Lalpa tana rimtui halral thil hlan erawh chu in hlan tur a ni. Bawng patuai pahnih, beram pa pakhat, beram no, a pa kum khat mi pasarih, an chhangphut thil hlan, chhangphut dip mi hriaka chawhpawlh nen, Bawngpa pakhatah hmun sawm a thena hmun thum, berampa pakhatah hmun sawm a thena hmun hnih, beram no pasarih, beram no pakhat theuhah hmun sawm a thena hmun khat, in tana inremna siam nan kelpa pakhat nen. I in ngaia sawisel bo a ni tur a ni. Halral thil hlan hlan reng leh chumia chhangphut thil hlan leh intur thil hlan tiam lovin in hlan tur a ni. Numbers bung 29na kum thar ni kuta hlan tur. Tin thla sarihna a ni khat ni chuan inkhawmpui thianghlim in nei anga eng hna mah in thawk tur a ni lo. In tan tawtawrawt ham ni a ni tur a ni. Lalpa tana rimtuiah halral thil hlan in hlan anga bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo pasarih. An chhangphut thil hlan, chhangphut dip mi hriak a chawhpawlh, bawng pa pakhatah hmun sawm a then a hmun thum, beram pa pakhatah hmun sawm a then a hmun hnih, beram no pasarih pakhat theuhah hmun sawm a then a hmun khat, in tana inremna siam nan sualthawina kelpa pakhat nen Thla thar halral thil hlan leh chumia chhangphut thil hlan te, halral thil hlan hlan reng leh chumia chhangphut thil hlan te, intur thil hlan te an tih dan pangngai Lalpa tana rimtuia meia thil hlan te tiam lovin inremna nia thil hlan tur. Tin, he thla sarihna ni sawm ni hian inkhawmpui thianghlim in nei ang a, chaw in nghei tur a ni a, eng hna mah in thawk tur a ni lo. Lalpa tana rimtuia halral thil hlan erawh chu in hlan tur a ni. Bawngpa pakhat, berampa pakhat, beram no, a pa kum khat mi pasarih, in ngai a sawisel bo a ni tur a ni. An chhangphut thil hlan, chhangphut dip mi, hriak a chawhpawlh, bawngpa pakhatah hmun sawm a then a hmun thum, berampa pakhatah hmun sawm a then a hmun hnih, beram no pasarih, beram no pakhat theuhah hmun sawm a then a hmun khat, sual thawi nan kelpa pakhat nen inremna tura sual thawina te, halral thil hlan hlan reng te, chumi a chhangphut leh an in tur thil hlan te tiam lovin Bawkte kuta hlan tur. Tin thla sarihna ni sawm leh ni nga nia inkhawmpui thianghlim in nei anga eng hna mah in thawk lo vanga Lalpa tan ni sarih in kut tur a ni. Tin Lalpa tana rimtuiah meia thil hlan halral thil hlan in hlan tur a ni. Bawng patuai 13, beram pa pahnih, beram no a pa kum khat mi 14 sawisel bo theuh a ni tur a ni. An chhangphut thil hlan, chhangphut dip mi hriak a chawhpawlh, bawngpa 13, bawngpa pakhatah hmun sawm a then a hmun thum, berampa pahnih, berampa pakhatah hmun sawm a then a hmun hnih, beram no 14, beram no pakhatah hmun sawm a then a hmun khat, sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng, chumia chhangphut thil hlan te, intur thil hlan te tiam lovin. Tin, a ni hnih niah bawng patuai 12, beram pa pahnih, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo 14 in hlan tur a ni. An chhangphut thil hlan leh intur thil hlan a dan ang takin an tam dan ang zelin bawng pa tan te, beram pa tan te, beram no tan te, sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng te, chumia chhangphut thil hlan te, intur thil hlan te tiam lovin Tin a ni thum ni chuan bawngpa 11, berampa pahnih, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo 14, an chhangphut thil hlan leh intur thil hlan a dan ang takin an tam dan ang zelin bawngpa tan te, berampa tan te, beram no tan te, sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng leh chumia intur thil hlan tiam lovin. Tin a ni li ni chuan bawngpa sawm, berampa pahnih, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo 14, an chhangphut thil hlan leh intur thil hlan a dan ang takin an tam dan ang zelin bawngpa tan te, berampa tan te, beram no tan te sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng te, chumia chhangphut thil hlan leh intur thil hlan te tiam lovin. Tin, a ni nga ni chuan bawngpa pakua, berampa pahnih, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo 14, An chhangphut thil hlan leh intur thil hlan a dan ang takin an tam dan ang zelin bawngpa tan te, berampa tan te, beram no tan te, sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng te, chumia chhangphut thil hlan leh chumia intur thil hlan te tiam lovin. Tin, a ni ruk ni chuan bawngpa pariat, berampa pahnih, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo 14, an chhangphut thil hlan leh intur thil hlan a dan ang takin an tam dan ang zelin bawngpa tan te, berampa tan te, beram no tan te, sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng te, chumia chhangphut thil hlan leh chumia intur thil hlan te tiam lovin. Tin, a ni sarih ni chuan bawngpa pasarih, berampa pahnih, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo 14, an chhangphut thil hlan leh intur thil hlan a dan ang takin an tam dan ang zelin bawngpa tan te, berampa tan te, beram no tan te, sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng te, chumia chhangphut thil hlan leh chumia intur thil hlan te tiam lovin. Tin, a ni riat ni chuan inkhawmpui ropui tak in nei anga eng hna mah in thawk tur a ni lo. Lalpa tana rimtuiah meia thil hlan, halral thil hlan erawh chu in hlan tur a ni. Bawngpa pakhat, berampa pakhat, beram no, a pa kum khat mi, sawisel bo pasarih. An chhangphut thil hlan leh an intur thil hlan, bawngpa tan te, berampa tan te, beram no tan te a dan ang takin an tam dan ang zelin sual thawi nan kelpa pakhat nen halral thil hlan hlan reng leh chumia chhangphut thil hlan leh chumia intur thil hlan tiam lovin in thutiam te, in duhthua thil hlan te, in halral thil hlan te, in chhangphut thil hlan te, in intur thil hlan te, in remna thil hlan te tiam lovin heng hi in hun bik nei kut niin Lalpa hnenah in hlan tur a ni ti rawh tiin. Tin, Lalpan Mosia thu a pek zawng zawng chu Israela thlah te chu Mosia chuan a hrilh a. Numbers bung sawmthumna thu intiamkam chungchang. Tin, Mosian Israel thlahte hnam ho puipa te chu a bia a, Hei hi a ni Lalpan thu a pek chu. Miin Lalpa hnena thu a tiam emaw, chhechhama mahni intiamkamna emaw a neih chuan a hlen ngei tur a ni. A thu ang zawng zawng chu a ti vek tur a ni. Pa te ina awm lai nula pawhin Lalpa hnena thu a tiam emaw, chhechhama intiamkamna emaw a neih chuan a pa in a thutiam emaw a intiamkamna emaw chu a hriat a, a ngawihsan mai chuan a thutiam emaw a intiamkamna emaw chu a ti ngei tur a ni. A pa in A hriat ni ngeia a phal loh erawh chuan a thutiam emaw, a intiamkamna emaw a ta chu a fihlim ang a, a pa in a phal loh avangin Lalpan ani chu a ngaidam ang. Ngaihtuah thui mang lova thutiam emaw, intiamkamna emaw nei laiin pasal a nei a, a pasalin a hriat nia a ngawihsan mai chuan a thutiam emaw, a intiamkamna emaw chu a hlen ngei tur a ni. Amaherawh chu a pasalin a hriat nia a phal loh chuan ngaihtuah thui lova thu a lo intiamkamna emaw a ta chu a fihlim ang. Tin, Lalpan a ngaidam ang, hmeithai te mark chhiat tawk te erawh chuan an thutiam emaw, an intiamkamna emaw chu an hlen ngei tur a ni. Pasal te ina awm laia thu tiam emaw, intiamkamna emaw chu a pasalin a hriat pawha a ngawihsana a hnial loh chuan a thu intiamkamna chu a hlen tur a ni. Amah erawh chu a pasalin a hriat nia a thiat emaw, a tihbosak emaw chuan a thutiam leh a intiamkamna chu sut a ni tawh ang. Thutiam emaw, intiamkamna emaw reng reng a pasalin a remtihpuiin a thiatsak thei bawk a ni. Amah erawh chu a pasalin a hriata a ngawihsan mai chuan a thutiam ang leh a intiamkamna ang ngei chuan a ti tur a ni. A hriat ni atanga a ngawihsan avangin a nemnghehpui tihna a ni. A hriat veleh a thiat a, a tihbosak erawh chuan a mawh chu aman a phur tur a ni tiin. Heng hi mipa leh a nupui kar leh pa leh a fanu nulat laia a pa in a la awm reng an kara dan tura Lalpan Mosia thu a pek te chu a ni.